kan pa tha pathian min kalsan rotin kau tuara ka hlau em wangani ka sam chu ka kek ton tona ka lu chu ka thing vak bok tuemo chuan min hmu sela mi a emo min ting e yang le kong kha lam chu ka ba hoya tuma an lo om to lowa ka fa pa chuan makti hmel tak hian min lo en anu apa kha khonge hatia ka trim deuh sok thei thathum liam ta khan kan pai min boral sana a thia tanga kar po ave main kan pa tharau chuan min chen chila ni hun lo taka min boral san wangani anu puile afa pa chu angai tu lo thei bik lowa a tharau po a hadam thei lo ani ma na le atira kha chuan ka ngain ka thalelem ema mule te kha ka chak thina ma se mishing dam la ni talo chu thomaron nei dan le arulan dan danglam takte kha ngaya ka nei thei me ulo chu ni ka fa pa chu koin boite ipa chu wan rama om to tuna local train hi chu tharau sual setana tir ko wani hi tin fi atakin ka shila anu apa khan min duat du ka sin enga tingei hau vak vaka min tilea soi tur chu ka hreto lowa ka fa pa chu enin ka bianga mi tui chu alo luang nge mai boite chu panei lo tan chuan iwan lainat om tak em tirin ru chungin ka fa pa chu ka pom hnet zual sawa kein sum theilo ka trap hlop mai ni kan panen hian kho khata om kan nia kan khuwa po kholian lo te niin thingtlang khuwa nia high school kan laia in ro kan ni nge ya ke hi mangai zuali kan nia kan pa hi lalram liana ni middle school kan lai tanga in mel du to kan nia mei chhar wang ve tak kan nia kan pairo ka letling chi ani thung mi patong tlem le ngoi choi em mai hanglam niin anui moi ka ti thei tak zeta kero thingtlanga ume ti lo chuan ka buna nungin ka ngau wa mai thung mei chhelian takani lem lo nain ka te che chuang lo bok atira chuan kan pa hi ka star masa aniero in min hoilem lo nin ka hria ma se ama chawa dal thin le thian ma mo mi lo anga aum thin te mi padang ho an rik lui lai po angoi rang zel te khan ka du na ti zuala pa ka ti hlia thina ni ni e kan du zong tak te hi chu mi kara po an lang sar na la andang lam bik thina ni kha ka za theilo na zong som khomin ka betrana ambula te thuin ka tong siama aniero chuan arul tok lekin min chang thin thung anui mel moi ka ti ma wangin voi tam ti nui ka tum thina kalam hoya anui to hi chuan ka chungril zong hi a phur thar vek ni mai hian ka in tha thina chutiang chuan kanin be chho zela ato pa zong mi pain ma lak na chang hresi lawa keima bok chuan bul tanin ka du thu chu ka soi chuak mi mai min harbik lo thu ka hriat laia ka lom zia mai kha kan han ni ta chenga ka pangchang ber thiamin ka ti taw der pe ema ani na zebe em si lo chu min thlem dan po kha athiam ngai si lawa kabula hian a thungoi kur reng zela ka khongai hian atopa kain tinung oi chople nge thina ni ama lo du ve tu te chanchin ka soite hian thinrim mel te hian ka soya ka soi rei tultula ka thinrim tak zela ani la chuan in soi fi atung ngai si lawa in soi fi na tur kha ane ngai lo renga ka thik thu kha ka ti chelui vela ka thik thu la a chetul tul bok engpo soila ngoi rengin min ngai thak saka ka soi zo nuwa tle ma soi veya ma se akam chuak tam lo te kha ka hlimpu em thung si karing to ka tu tak zet ti po ka hria ama zok hian min ti huam ngai lowa anung chang kha atok la khi ni ber mai chu tak chuan ka du na ti zuala ka veng rengani tok mai ama ngai tu rengin zana rei tak ka men pha hetiang hi ani vengem le ka ti thina ni high school kan luta kan khuwa tho kan kaltlang leya ani telin ka du na zual tul mai kan teacher te le zirlai zong chuan kanin ngai zong ti an revek towa min du der ve tu te pon
be sei tina min tin to lova kan pai ro meichhia zong zong in an du vek ni mai hian ka hre thina ani la min thla hru mi lo nia mi du lo zong le an ril ru tina zonga oma hre sia chu tak chuan min ti thin rima voi tam ka ti tau khum pha ni ma se katan chau arinom thu le nupuya min nei ngei tur thu min hril ve thina naupang te ni maila hunrem chang ka zong renga ka tu hne ma wangin engti kong pua min du ngar ngar theina chu ka zon ber le ka tum ber ni thina ka pan phau ta ka chuan mi pathi sen lum lai le chak thalai ania keila chu tiang tho chu kani boka kanin veng seng ta bik lowa high school no panglek kani lai chuan nu pa te chawina an man tur chu kan mang ta ni ma se kema khan in thiam lo na om lowa kata ni theinan chuan eng po ti kha ka huam reng zo kani chu tianga kanom dun ta ka chuan in mu wala piang in kan mang ta kan du tho tul tula karai tange nge ni atira chuan ka hlau thong khop maya kanu le pa ka hril ngam der silawa ka thian te ka hrila ama po ka hril bok nu le pa te hrilai chuan tin kanin ruta top mai kha nia ka chung te po an thin rim khop mai kanuin miron an khum hrepa ina min hruai hoin min zil ngek mai ma se apoi tur zong zong apoi to a karai to thlatatin ni karai tian hriat chuan kan pa chung te po in palai an ron tira kan kumin alatlin miau lo wangin in kutsui lovin kanin kol ve ta chu nia atira chuan ka pasal ani tamai chu kalomin kalim veng veng thin engdang ma mo lawang hian kain hre thina ma se ka thian te school culture in chhai thom te le uniform ha an kal ka mu chuan kain chiru ve deuh thin keila kan pa te in lama atul tul thokin no pang te in soisel hlau reng reng in ka khosa ka thian te nun zalen tak chu ka ot le loi sia ni kan du thu sam din huna po hian ding ta ila kan rin angan wam hi alo om reng reng lo kan ngai tua danin azire ma wangan wam mai chaw lo ni duam na khat mi hring hian adu thu sam din huna po ding sela du thu sam dang anei zel don zong lo ni hi kan pa po kanin kol ve ta ka chuan na thokin ni tina liama a fel ve na em chu hreom ka ti hlawa min kher ema a ha jok ni ma se trong kam ngai thak hreom voi khat ma mangai lo ka tu le ei chak min zot renga anei ang chun chun chu kata na ui ngai lo heta tang hian ani min mangai thu soi ve ngai lo ma se min mangai lu tu ka ni ti ka hriat ni ani chuan soi chuain atakina lan tira ka du na le mangai na hazual sot bok engang poin har saila engdin huna po ding du nila akianga kom zelang ti chu kain tiam ro ve ra ora thina huna kal ve zela fapa du om takan neya ahminga kanu in lalfak oma ti phua kan hlimpui ve thei khop mai ka chung te lampon miron tlo olowa fa kan neya chin chu kan pa po in min duat sota ka thian te hawin aron tlo olo bok ni tin mai hian in lama kanau te nen chuan kanin oma apa lo ho hun tur ngak hlel takin kan thlir thin tlai lama ha ne pin ron ho ma sela angwai mel kan hungai lowa englai mai po hian adam du brek mai ni kuma veya kan pa nen po ko shan upaina kanin kutsui thawe ta ni kanin kutsui nu loka hian in sang kan changjui boka engkim mai chu kan tan thil tharania a hu phur omrualin a phurom loi sia khopuinun kan hre phak ve lowa ma se tuna kan nun dan mol mang tak mai hi kan hlimpui tok ve em ani hun chu kal ve zela kan no te pon kumatling ve don ta kan pa nen chuan kan phak to karo pui theyang beralom ve kan duwa kan in tuaka kan tang ve khop mai mangai te ta na tho hi nuama a phuroma alo ha thlak reng reng lo ti ka hriat phani kan pa po hian min mangai tlat lo silang chuan hetiang em arim hian a thok pe bikin karing lo ma se min mangaya kan ngei le rop reng renga kan khosa ka hlawa peilo le na chung chung poin ati lui ve ram thin
kan fapa birthday po kan phak to ka ro pui takin kan lom ve a thalak te siam tirin kan chung te le thian te kan som kual ve a chohlui kil hobin cake te kan zaya tute mai po chuan min lom pui vek mai ni hian ka hria ni nui sen senin kan pa chu keina a hlim ve ni te po ka hailo huna kal hret hreta kan pa po danin phuar tak lawa chuan kawsan le khotlanga apha kang tokin ain hmang chho ve tana keiro naw en kol ngai nen in lama che tangai nen Sunday in khom bak chu ka man ta meu lowani kan pa po chu kumalo thar le meu chuan Sunday school zir tir tuwa te hial an ron ruat ve ta apha kang tokin ain hmang ve boka kan lom ve khop mai zan lama la KTP in la an zirna sa an tang khop mai kan pa po hian solfa te chu zirin khumbula dokan kan da chu khong rin ama in ain en na sa ve thei khop mai boite te hi ka man lo chang chuan lo po ve in solfa mangat hian a oi mu thina chu tiang anga tuitana na chu music lama po ma so na kan kawsan lama music instrument kan le ang te hi zirve zelin mi tangkai takni atum thlata keyboard le bass guitar te drums te chu kawsanin khom ni khuwa po atum ve zak zak thin kum thum lai kanin tan ve ta ka chuan kan pa po KTP lama assistant conductor lai ni ve thei to ni nawero kan la pai le lowa a chan po doctor in pari lo turamin ti wangani kala naupanga naupang te a fa nei du kha ka tak sign ator min hlau pui wangani pakhat bok ma se kum thum zen zone ni to a in dan na man po ngain ka hre to lowa kan pa po wan neya in hlona a mu ve thein mi nan som renga lo lama la mal som na hadong ve zela fa po nei belila kan boil tuk bik to lowang chu kanin la ni se kan theyang tokin kan thuam ve to a no pangte ni sin keini aya in nei rei to tele in sang chang ma sa te a in kan phui sui ve to a kan pa rong bol na zar liao liao ani ti ka hria kumaliam lea kan fa pa po preschool a kan admit ve a kan khuwa hian PS ong ve a kumli an nia tangin an lut ve theni uniform nen ka fa pa a in thuam zai mai chu moi ka tilu tuka ka hnuk te lam lama ula nui var var chungin ka mi tairo lomna mi tui chu atling pam mai thong ka school kal ma sak ber tur te kha ka ngai tu kira she phak to chi lo maila kanu mi ta kalo moi ve dan tur te min ngai tu kir tira tin hun lo taka pasal ka nei sana wanga athin rim na tan lam kanu kati palo kati sapa ka fa pa chu an school lampana ka in ka ba thani ka ngai tu na chuan thil tam tak lo lut zut zutin kalo ngai tu atlem thin zia te ka hre chua ka chung teril ru ka ti ha dan tur zia te kalo wa han mol takem ka fa pa nge po hi hetiang hian hringun jin kong chu azo chho venga asual hlau reng rengin kan beyanga thian chuala kom lo nan te zil thin maila anun chu ama ta ni ti ala hre venga chung huna chuan thunun theilo khopin ala om venga ti tenga ngai tua nu le pa phur hi alo wa han rit ngai em du zong tak tona hlim taka omdun mai hi hringnun alo ni lowa englai mai po hian kan dam chung chu zirtur hlira khat hringnun kan ma chon zo kalo ni ti te ka hre chuaka chu tiang mai ngai tua chuan kanin chu kalo kalpel dai mai ka har chua me chuan kanui suka kanu te na chuan kalu taringot mai ni kanu chuan in pa kha hei kan thenom tlangwal te hian thingan zai do na ain hlo ve du em an ti ni chu halo tia na chule me manei ka hrelowa a pelewa ain nga to niang chu ama kalo soi pui don nia ka tia ka leng taringa enge mo kan soya ka mo hlima ka mol ve zia te chu an soi chuaka ka zak ve lek lek mai kan nui bok thung boite ban hun ani don hneya chuan ka chuaka kalo wanga ka aron bana chuan nui varin kalam panin lo tlana ka wa han hlimpui siem in lampanin kanin kai honga a thian thar te hming min hrila a hlim ve in soi tur po anga ve khop mai in kan thlen chuan kan pa po thu thlenga lo muwa iwaron ho har ve ingak char charami miloti chi arenga
kanu te na ka pen koi dan le thing zaya in hlona om thu te ka soi luama ani po chuan chutiang ani te chuan ka man lai takalom alo ti ve maya kanu te in lama chuan be chiang tur zomin chua san tang halani ka papa nen chuan kan lo in fiama huana thlai te lain kan hlim dun ve khop mai chuk tua huan hi ka siam vea an tram le mayan le thlara tle ma zong ka siam vea ka fe chualo chang chuan a hlu vein kan me khop chu om ve reng zel kan pa po lokir le thuain atuk mai kal an ngai tur thu te min rila zan riak tur ani dona wangin mutbu po siama bo fai po ken ngai don thu te a soi bok zana kanin siam don nia tin kalo changa in khel tura in siamin ke ro hnim ka pot fai mol mol thung zana chuan kan pa ken tur ho chu ka siama ani ro boin in an lo in fiama an hlim mel chu ka ba en zau zawa kanui le war thin hetiang reng hian om theila ka ban tem mutalo huna boya ka timua kan pa chuan kaum lo rei don sia tin du tho tak chuan hun min man pui bok kan zo chuan zan chu atlai ve to viau mai rai le to la thang ati supa indana kai to ngai lo thu ka soya thing hi zai zawila kumin chu thlai tam jok thar ka tumanga in te po kan tuak ve to ang chu hatia no pangte ni si hian aril ru hi chu apui tling mange in kwa chialin kan mu hil dun ta ni zinga chuan ka fa pa le apa mu hil sek chu ti tho hlau takin ka tho chuaka e rong ka bol ngala boipuya chu lo tho chuak ma sa in kalo ti fai ngal thuaya kan pa po aron tho chuaka boipuya ka siam lai chuan a in thiara tuk chuan ka pe nuwa chuan kan kil ho ta ni heti lai hian chung ko kima cho kan hun hun ber tur ti reng ka ngai tu phak lowa ka hlim ema kan khobela chuan tuma kan mo lo ma se chu thil tak chu siam tu hian alo du lo po ni ma na le hetianga kan pa min lak sak tak mai chan po hi boipuya school kal tur chu kan nu pain kan wa thla kan pa nen chuan kir leina kal dona chu min fop zawa dam taka kir le tura in chain kan in vai liam ta ni he ni hi ni kan pa dam lai mel ka mo nun hun ber ni tur chu boipuya school bang chu ka balam leya amani lama huan ka ti fai zo lo te chu ti fai chun zom lein kan nu fa chuan kanin omni leng leya tlailama chuan in ti fain erong kan bol reka zanria po chu kan pa tel lovin kan kila angai om ngal ru mai zana chuan homework an yang te chu ti puin re vak lo chu kan menga ti turem em om te lo chu kan mule taroi mai mumang makem em mai kalo nei le ngala kan pa nen chau hian kham sang em mai a hian kan lo dinga kangai don lu tuk che tin kan pa chuan mino tra khum chiam mai engei hriat le ka ti chuan boipuya kha loen kol tharo tin khama chuan azuang thatamaya ka aw waka ka har ngal zok thei kamu mang chu ka ngai tu azuya ka hlau thong tak zetani kan pa chuan enge mo to ka ni karinga ma se mumang mai lom tin kain nema ngai ro a tha chi alo thung sana keina jinglam dar ni alo ri to muthil le katum ta zo ka boite chuan anu thoro school katla enge aron tiriya chuan ka har hlol maya ni chu alo chuak wa to mai man mo takin cho chhum chu ka siam sok soka kain thiar lo chuak bok nen buai ve tak chu ka ni ka che tana zara school chu kan tlai lo hlawa kan vain thla sok soka in lama ki le ngalin kain suk tu ne hote chu kan wai ta ngala kain suk zo a chuan sana kaina boya te ban chu alo hun le der to mai ka balam ngal wata in ka thlen chuan kain suk ho chu ka zar ngala kain zar mon mon lai chuan kanu hi lung chem em mai hinaron trapa zuali mangai zual aron tia kalau hre thiam lo lutuk chuan kalau en tlok ringot mirong ko athlop maya boipuya po ron tlan chuakin api haron tia alo pom ngal thlop mai bok boite pai nei to lo hatia min van thong takem kan pa unaw tele kapa te ho lokalin miron kuwa in chunga lut photang wan tia ka ngai tu na chu a boi ngal mak mai
eng ber nge kai tu po ka shelawa ka pa chuan in pa kha an thing zai turan hlan lama cha suala an thing zai tu chuna dela tin a sai zom thei bik lo ma se ka hre thiam ngalani ka oi lo tin ka ding chuak hluaya minen vung vung hlom mai ka tra chu aron chuak thut maya khoya nge khoya nge lal ram lian chu ka tia ka trap ngala ka zong hal ruai ruai mai bok kan pa u chuan kholam ron pan pui me ka tia ma se kala oi theilo arwang ka mu ma chu ka oi chuang lawang ti chungin ka trap bor bor thowa mian ron kal khoma kanin chu an sing sa sung sung mai chu ti chung chuan kala oi thei tak tak chuang lawani chu ma se aron thleng ta akal dona anui mel ka ngai tua dam takalo hole tura ka ti lai te mi thla chuna lo lang zut zut mai bok tuna chuan he tiang hin ron ho ta sia enga tinge ka ti vak vaka kalo tra chiam mai bok thoro ka ti kan pa chu ka soi nok nok boka ma se ka khoyang ang chuna oma alu lu lu tuk a thodu to lo a thodu lo chuan ka fo pa a tho mai zela lom tin ka fo pa ma se a thodu chuang lo lulul pa thoro enga tinge he tingai om tlata min ti hril hai lu tuk ka tia chana reng reng chu ka dong to lo boipuya chu apin ron pomin a trap hom hom mai anu tinge apa hi dam lo mi ati le phei chuan ka chang thei to lo apa tiro inchai le to ang atia kai tho mai chu tuma ma se apa a chuan ve thinem em chuan eng chan na ma pelowa apa hinga tinge anu amudrenga antia ka fapa chu ka en tlok tloka chana pe thei kanilo ka rok chu ai no phui tlat mai pe thei te reng po ni na enge ka soi chuan ang ni in sangna tur te kha tuak ve tuma fa nei le to I du thu te kha isoi ni lom ni enga tinge hetiang mai maya min kalsan le si min wa han ngai sak lo ve misual pa lo tho le ro ka tia ka thei to paringa ka au chung po chuan she omin om si lo ka fa pa chu ka bula lo kalin anu trap su tin aron trap ve hliam hliam mai she thiam ve ningat phei se chuan hei aina sa hian a trap ve nge yang le a toy zon soi ta mai la kan pa po kan vui liam ta kan vui liam jana chuan kanu le pa te po an ron ria ka leng khom bana tlangwal ho ten anmut bu chu anon pulut sang sanga hetianga kanu mangai tamai hi hria thiam har sa ka tia mi ta tur le mi chung chawa thleng tura ka ngai kha kan chunga po alo thleng ve thei reng sia jan lai vela chun ka har hlol maya engwanga har nge ka ni po ka in hrelo ka har chiang em mai le ngala ka tho chua ka bathroom a chun ka vakala ka zun zawa chuan room lam ka pan le tlangwal ho po an hnar suk suk mai room kan lu chi chu kan pa perfume rim chu alo nam chek chek mai khoya tanga ron chuak nge ka hrelowa ma se kalung chu ati leng tharin ka tra chu ati chuak tak zet ani kein chum zo lo chu ka trap ta nge nge a ma se kan ngai tua chianga engwanga kan pa perfume rim kha ron nam ve ngot nge ni ang abom kha ake ni lo mo tin almera chu ka ba honga angai te te in aloin hong thathlap box sia mak tiang reng tak chuan kamua kan pa chuan miron tlo ve se ti chu ka du dan ani ka ngai ema jing kholo wara kan pa than kan honga mitin mai chuan min lai nat veka mo ti mai turin miron len puya rala sumpo kan khuanga chuan adong tampol kan nge yang karil ruero chu a har vek toy mo ka ti lain thil thleng hriat lo kanga hle mai thung zan lo nia miron len pui tu te po anjai dial diala tun ma khohar hla ningem em thin khan moi ka tin kalung len chu ati zual kher mai le leng kho man trina tlangwal ho ten anmut bu chu an kai phar sang sanga keini nu fa po kan mu le to tia chuan kanin chung chu tuemoni hian aron rabri taruap ruap maya atira chuan muang chang na kala arei tul tula atlan chuan atlan kual ta mai le rangwa te chu aron puar pop pop maya tlangwal riak ho chu tlan chuakin anwaina ma se tuma mu tu reng reng chu anwa nei lo
engmaum lo zote ni angan tia dik tak chuan zote thom mai pu tan chuan thom kha alian ma ni kan pa ni chu ka ring nga la pa iron kal du ni point hetiang lo zong hiano ka ti sepa kamut muna chuan ka ngai tu neu na wa kan hlim dun lai hun te le kan ngai zon dan te ka ngai tua tuna chuan lung ti leng tu sul nu mai an ni to sia ni e soi chuak le po ni la mi dang tan chuan thon thuang mai ba ka ni to si lo chu tak chuan ka thina tirima karil ru ti na ema kan pa chu karil ru chuan ka hau mol mol reng mai ni kamin reng lai chuan a perfume man thin bok chu aron nam le ta chek mai le kanin hnuaiah chuan ui chu an ron bo vak le ngal keipo ka phuna sa khop mai ka kang dor thei hial ani tlangwal ho chu thawin ui chuan zuk hnota an mu le maya kalo ching diar tia chuan kapuan chu tuemani hian aron pot thlari ai re mai le har chiang mang lo chuan ka pot chho le maya ma se aron pot thlale thin nakin dawa chuan ka har chiang tange nge a kapuan chu sim thamol molin mutle mai chu katum boipuya kabula mureng chu alo om to reng lowa ka hoi kuala ka mu mai lowa rumatang chuan ka tho chuaka boipuya om reng chu ka mulowa tlangwal ho han kai thola ka hre to sia mangang ru tak chuan ka zong kuala kan pau chu alo lameng hlau mai enge ni aron tia ka phude uzok thei boipuya om mi lo ka ti chuan aron tho chuak ngal phata kan pahni chuan kan zong dun ta ni maktak main kan khum hnuaiah chuan tuem hin lo muwa mak kan ti dun khop mai ma se heta po hian hlona kala nei hran lowa kan pa chu kalanga in kala thlahel zo kani atuk le jana chuan engma kan tong lowa tui takin kan muwa zanlam kan mu thadeu wang chuan keipo ka thodam ve deuh vak mai khuwa lo wara kanu tein lama ka leng phaya kanu ho chuan kan pa thlan kan watlowa a thlana chuan ka thungoi renga voi khatal ka hmu tur hian ron kal le ro tin ka phun sepa tlailam thleng chuan ka umani erong bol hun vela chuan kanu chuan horota khamlo tak chung chuan kan ho le ta ni zana lo nia tlangwal in riak te po an ron ho sap to keini nu fa po kan mu le ta tu ma mu hil an la kan hrelowa kanin hnuaiah chuan thoha taka thori shrok kan hreta ni kan zukena heta hian keipo ka tel vea ma se tu ma kan mulo ka chho lea kamu fel chi atia chuan kan pa perfume rim bok chu aron nam le ta chek mai le kalo ngai chang renga ma se tlangpal ho chu an uak that mai avarim chebe ti thom ka ria zan tinalan alanam zi khania enge tin ka ba tho chuak beta engma ni lo ve antimaya chuta po chuan kan pa perfume rim chu ka reng rim chi an ti chu kan pa perfume rim himo ni don ka tiril ruwa ke chuan rim tui ka tia kamule tamaya chu tiang chuan tlangpal ho ria chung chu kan pa perfume rim chu aron nam chem reng ma se ke ma ti lo chuan rim tui an ti lowa an soi ka hriat le danin thisen thang rim nam thin han tia ke ro chuan chu tiangin ka hre ve ngai hau lo thung thil mak ve tak chu ni hunaliama tlangwal riak ho po zan sari an ria hnuwa chuan anin pu chuak fel deuh vek to kan pa u le a thian pa ti lo chu an chuak vek to ni tlangwal ho an chuan hnuwa chuan kan pa thla po aron chena sot khop mai zana chuan ka fapa chu khuma tangin alo la fo maya achang le khum hnuaiah te alo da achang le thuthleng se ate achang phei chuan kan rapa te alo da thin ma se engtin ma ti lo chuan kan hmu ve le kamut pui ve le mai thina zan khat chu kamu hi lai hi kapuan chu ron phi dor tu anuma bang chuan ka har zok maya ka khumong lama chuan kan pa nge mai chu luru vung le mitpong peng pur le thisen kai nuang mai hin lo dinga chu zat mai chuan min ti hlau kher mai le ka tre chuak thot maya kan pa u chu aron tlan lut nga la aron lu ve le a chuan tu ber chu ain hong thuai mai bok a thlok chuak ni ber hian ka hria kan pa chu ka hlau tran ta tlat mai le pa ngai tak chuan rain lar se ka hlau bik lowang
ma se khatiang zong khera arin lar kha ka du lowani zan khat po kamu hi lai chu ka har zok maya chuata pen ri thlep thlep ri ka hria kan pa thla ni ringin hlau si thla hlel ru tho sin ka lo ngai changa kan khum zona chon ting chatin khuma chuan aron lon kanga kabula chun ron muwa puan chu ron keu kawin kero kamit ka ching lui tlat thung chuta le kutwat muak mai hian ka taksa chu ron zut kwalta kan pa damlaya ti dan chi chiani ma se athlain min han zut meu chu karap kher mai le kamur chuai chuaya ka hit chuak chum chum mai bok chuta le puan chu ron thehlim thuain ka chunga chuan tuemo hi ron chuang kaya atira chuan ka chadu mi lo ma se ka chunga chuang chu arit tual tual mai ka thok chu ati sak tul tul mai bok ka thok ka buaita aw vak ka tuma ka o chu ka chua thei der si lo ka rum vak vak chu kan pau na hria niang chu aron lut le ta miron kai thowa ivan room na save hati chuan kamu manga that lo thu ka lo hril maya kan pai ro kha chu engtik lai nge bo ka hrelo jing kholo wara boipu po sikula kala keima in kan chuk tu huan chu ka thlawa nia sate ma wang chuan in chunga lutin tuin katum kan room lama chuan do kanin khong ri ka hreta tlat mai le ka ngai tua chianga kan pa sol phazir thom nge ani azaira rata do kan chu hain khong ria wa fiangam lo chuan huan chu ka thlosan le ta zo boipu lo ho chu ka han boipuya kanin po chu ka tri tariau mai ruma chuan lu lo theini si lowa ma se thomero om to lo thung room ka balu chu kan pa thuam no ho chu khuma chu lo dar sung maya ka siam tha sok soka ka tiril chu a khor ve zoi zoi theiani zantir te a chuan kan pa u le a thian pan ron lenga kalom tak zet an ni hi om lo se chu kanin hi ka ria chua san dai tawang hemizan hi chuan thil danglam engma kan tong lowa thomero om zau zau thung atu ka chuan kan pa u chu ramaria ka a thian pa chu aron ria don tho wang ka thla chu muang deu zana chuan amun na tur chu ka siam saka keini nu fa po kan mu beta zan lai vel ani to ome ka taksa chu tuimani hian a zut kwal vela kamang hria deuh roi ruaya ka ke kor chu phelin ka chunga chuna ron lona ka har chiang kher mai ka han en chu kan pawu thian pa khalo ni in engei ti ka ti bin ngal thot mai ka chu ron hopin beng cheng su ka itna chahi rei to hun rem chang hi ka mel ringa sin hatia anui vor hur mai bok ka thei to pin ka tala ma se achak sia min tlom nge do na ka hriat nuwa chuan kan pa thla chu karil ruin ka aulom lom mai min pui turin ka nge na ni chuta ka chunga adu to ka min chet khum tum tu chu kan mu ve thei si lo tha chak tak mai chuan aron pai leng luk maya banga chuan aba in so chor mai theile theilawa tho chuakin thlasang tin atlan chuak tanal nan mai le kongka chu ka bakala tuma min ria pui tu anom talo chu hreom ka tiru khop mai ka tong trai mol mola kamu hil ve ta ni atu ka chuan kan pa u thian pa chuan thu pharon choya ke point ngai tamin soi chua sakpo ka tum lem lo zan hun lo thlenga ma taka muin kan manga chuan kan pa ka lo muwa min ngai thu te halo soina sak khop mai ka har chu ka tui chu hale ma wang chuan khumlu lama ka tuin chhop chu ka bana ma se tuin lawin kutwat muak mai hi ka han khoi fu min lo man chat mai le ngal enge ka hriat po ka hrelo ka han en ngal wata kan pa nge ani alan dan la chu man jana ka muang chi ani rap thlak takani min won na ban chu thing thlangal thotin pathian min kalsan toro tin ka au tuara ka hlau lu tuk ringot ka sam chu ka kek ton to na ka lu chu ka thing vak bok tuemo chu min mu se chu mi ai mo min tinge yang le kong kha lam chu ka bain le a tu man lo om to lo ka fa pa chon mak ti mel tak chon min lo ena anu apa kha khoya nge ha tia ka trim deuh sok thei apa ina du zia te chu asoi ni apni apa nie ka fa pa po hian soi thiam se chu apa hi atong nge ti ka hria
kan kong kharin kik dot dot thoma chuan ka phuzok mai ka fapa chu pomin ka va honga kan thenom ten lo ni in thoma va thave han tia tala chu lain kong ka chu ka kal sok soka thenom ten lama chuan kan nu fain kan pheya kan thil ton chu ka soi zor zora kanu ten lama phei ka du thu ka hril bok kan thenom tlangwal chuan kan pa nu ten lama min thla min hosan hnuwa chuan kanin lama ka riangam to lo thu le kan thil ton te chu ka hril veka hrethiam tak chu mi lo hnema atu ka chuan kapa in kan pa thlana chuan min kalpuin thlamuang taka chawl to turin kan pa chu ka va thla ta ni trap zoi zoi in ngai tu kan ngai to lo ti zong zong nen ka hrila kan pa nu le pa te na chuan tun thleng hian kan nu fain kan cheng zui ta ni kan nu pai ne ro kan pa u in nu puya nei ve ta ka chuan in dan nan an hmang ta thoman hria thu po an soi to ngai lo wani